Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin January ni 30 kum 2026 zirtawpni ah hian chibai kan buk cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha min lo hmehsak leh hram turin kan sawm cheu a ni e. Awle tunlai chu Marina Lalchhanchhuai kum 26 mi rawng taka thah a nih chungchang hi media lamah chuan boruak lian ber a ni deuh reng mai a. Engpawh ni sela kan hriatlan angin nimin January ni 29 kum 2026 ninga nia khan Justice for Marina tih group te chuan kawng zawh an huaihawt a. Hetah hian Vaivakawn atanga kawng zawh hi tanin Vanapa Hall kawtah kawng zawh kha an ti tawp ta a nih kha. Tichuan kawng zawh te hianin thil phut pali an nei a, chu chu Aizawl SP hnenah an theh lut ta a ni a. Heta an thil phut a palina hi social media lamah sawi leh chai zui a hlawh ta zek mai a. Tah chuan phone call te biak kan han ni ve a, i ngaihdan dik tak han sawi ve teh tih te request a awm avangin tun tumah hian tawi te han tarlan ve kan duh a. Chutih rual chuan Marina Lalchhanchhuai thihna hi a rawng a, a pawi em em a. Eng pawh ni sela a video han upload nawn a, han sawi fo mai hi a tuartu chhungkua tan pawh thil nuam, thil tha a niin ka hre ber lo va. Tin, tualthattua Pu Pu RL peka kalsan tak a nupui fanaute tan pawh hetianga video upload fo te sawi fo mai te hi thil dik leh fuh ber pawh niin ka hriat lo vangin thu thar boruak lian tham deuh te a awm a nih loh chuan tun bak chu Marina Lalchhanchhuai tual thihna chungchang hi kan ta lang tawh lo tura ngai ta ila a tha awm e. Tichuan nimin lama Justice for Marina tih group kawng zawh tena an thil phut pali Aizawl SP hnena an theh luah hianin Marina i tual thihna chungchangah hian RL peka chauh hi inhnamhnawih a nih an ring lova, Marina hi RL peka chauh chuanin tiang hian a chawisawn a a laksawn theih hi an rin loh thu an sawi a. Tichuan chhui zui tur leh hetah hian midang inhnamhnawih an awm a nih chuan rang taka chhui chhuak turin an phut thu an tarlang a ni. Tichuan pahnihna hian Marina-i hi engtik ni leh eng darkarah nge tiang hian thah a nih a, eng hmanrua hmangin nge thah a nih, khawi hmunah nge thah a nih khami kha an hriat deuh thu an tarlang a. Engpawh ni sela an thuziak ang ngiat ngiat hian kan chhiar ngai hran lo va, a tlangpui a thuak kan sawi thin tih min lo hriatsak dawn nia aw. Marina-i an sawi sakna hmanrua te hi mipui hriatah puan chhuah ni rawh se tih hi pathumna atan an rawn hmang ta a ni a. Tichuan a palinaah hian. Marina hi an chhungkua eizawngtu ber a ni a, chuvang chuan a phu tawk zangna dawmna pek ni rawh se tih zawng hi nimin kawng zawhtu tena an thil phut SP hnena an theh luh kha a ni ta a. Engpawh ni sela hei a palina hi social media lamah te sawi leh chai zui a hlawh hle mai a, tichuanin a palina comments lamah phei hi chuanin a tuartu Marina i kalsan tak te duham zia sawi zui nan kan hmang ta zek mai a ni a, hei hi i ngaihdan tak tak rawn sawi ve teh tih a nih avangin tawite han sawi ve kan duh a. Engpawh ni sela mi thenkhat hi chu kan negative lutuk em aw tih hi chu ka rilruah a awm ve mai mai a. Nimin lamah pawh khan an thil phut hi ka lo hmu ve reng a, a van tha hlawm em aw tih hi ka rilruah chuan a lo lang nghal kha a nia. Han sawiselna tur kha a awm hranin kan hre lo a, heta kawng zawhtu ten an duh leh an beisei, sawrkara an beisei te khan au chhuahpui a, chu chu thuneitute hnenah khan an hriattir a ni mai a. Tichuan pakhatna, Marina Lalchhanchuai thihna chungchangah Pu Peka chauh hi inhnamhnawih nia an rin loh chungchang leh tin, Marina hi amah chauh chuan a la sawn thei an rin loh thu te, midang inhnamhnawih an awm ngei nia an hriat chungchangah chhui chhuak tura an beiseina an thlen hi ni e, an rilru a ni a, an sul hnu te, ruang awm dan te eng eng emaw an ngaihtuah khan hetiang rilru hi puak chhuak a nih tak avain an thil thlen hi a tha hle mai kan ti a. Engpawh ni sela kan police ten hengte chu an chhui zui zel a, case kha tawp lo ten sawi kha chuvang chuan hemi number one hi chu a tha ka ti hle a ni. Tichuan a pahnihna hianin Marina Lalchhanchuai a thih hun te a darkar te khawi hmunah nge tih ang reng khang an rawn sawi pawh kha ni e, Zoram mipuite hian eng ang taka thi nge a nih chiah tih hi police lam atang hian kan la dawng chiah lova, eng anga nghaisak nge a nih khatiang chi kha hriatna kan neih lo vangin Heti lai an beisei pawh hi a dik ka ti hle a ni. Tichuanin a pathumna pawh hianin eng hmanrua hmangin nge tiang hianin sawisak a nih tih chungchang pathumna an phut pawh hi a dik chiah a ni. A nihna takah chuan thenkhat chuan chemical hmangin emaw khatiang khan a hmai leh a kut te eh khawih chhiat a ni, suasam a ni tih vel te pawh social media lamah a tam avangin heti lai an phut pawh hi a awm ngawih ngawih ka ti a. Hetiang an sawisak dan te hi police atangin a dik taka kha hre chat chat thei ta ni ila, mipui suk thlek pawh a nihna chuan a nghetin emaw tin kan thle dualin emaw khatiang khanin kan rilru pawh kha a awm theih kan ring a, heti lai hi a dik ka ti hle a ni. Tichuanin a palina Zoram mipui ten an ngaih theih loh leh tin Marina Lalchhanchhuaina kalsan tak a chhungte an demna ni ta hi Marina Lalchhanchhuai hi chhungkua eizawngtu ber a ni a, chuvang chuan a phu tawk zangna dawmna pek ni rawh se tih chungchangah hian khawiah nge zangna dawmna chu. chu an phut a, tuin nge zangna dawmna chu pe ta ang tih te, tin khawiah nge an chhungten unaute tih vel chungchang te pawh hi sawi zui a tam khawp mai a. Ni, eng pawh ni sela mihring hianin ni e, a negative zawng taka thil kan thlir dawn nih chuanin sawi tur a tam a, a tuamah hi tling tak tak kan awm lo vang hian chuvang chuan Marina Lalchhanchhuahi kalsan tak te emaw tin ah eng nge kawng zawh tute kan lo dem ta pawh kha a awm loh em em chu ka ti hran lo va. Eng pawh ni sela, ni e, heng zawng zawng hi Marina Lalchhanchhuahi kalsan tak te sum leh paia an duham lam i thil kha kei chuan niin ka hre reng reng lo va, hei phut awm tak pawh nia, tin thil hmanhmawh thlak an va hmanhmawh teh ruai ve, an va khut teh ruai ve kan tih ang chi te pawh kha chutiang zawng chuan ka thlir ve lo va. Hetianga a sar hu laia sorkar thuneitute an nawr kal laia an phut leh tin thleng se an tih ang chi te an au chhuahpui a ni mai a. Hetah hianin Marina Lalchhanchuai Justice for Marinai tih group kawng zawhtute ngei ngei pawh hian RL peka kalsan tak te hnen atang hian zangna dawmna an phut thu tarlan a ni lova, sorkar lama an phut thu tarlan a awm chuang lova. A eng pawh chu ni sela, hetiang han ngaihtuah vang vang hianin RL peka kalsan te ai chuan sorkar hnen atang hian zangna dawmna eng emaw an beisei chu chu an au zawk a ni tih hi a chiang em em in ka hria. Chulaiah chuanin heta RL peka chhungte laka lo beisei ang zawnga lo thlir lai kha chu a dik berin ka hre lo a ni. Tin, Marina-in a kalsan tak te an chhungkua dinhmun hi keini lam chuan chutiangin thuk takin zuk hriatna kan nei lo va, unau zat chutiang khatiang tih te chu sawi chu a awm nual mai a. Amaherawh chu chhungkua hianin ni e, mitin maiah hianin mipa ina eizawnna chungchangah te mawhphurhna a lak tlatna te, tin, chu mai piah lamah chuan hmeichhia ina eizawnna chungchangah mawh A phur a, a lak tlat nang chi, chhungkua inrel bawhna chi hrang hrang hi kan awm avangin heti lai hi chu zuk indem a, zuk insawi chhiat vak vakna tur kha awmin ka hre lova. Chuvang chuanin Justice for Marina tih tena an thil phut SP laka an theh luh, SP hnena an theh luh te hi kei chuanin engmah complaint tur leh han diriam a, han sawisel chiam chiam tur kha awmin kan hre lova. Chutih rual chuan negative taka thlir tang kha chuanin point khatna atang hian sawisel tur a awm vekin ka ring a. Amah erawh chu an hun tawn leh tin Thil thlen dan te chu mai bakah chuan a sar ho boruak te khang zawng zawng han thlir a han ngaihtuah tel hian kei chuanin heng an thil tih hi a awm lo hran lo ve, a mawh hran lo ve tiin keimah mimal ngaihdan tak a ni a. An duhamna lam i thil kha engmah keimah chuan he eng nge an thil beisei an thil phut an theh loh hianin chhiar chhuah tur ka hmu ve lem lo a ni. A nihna chuanin video hrang hrang te kan lo hmu tawh ang a, khatah khanin ah khawtlang mipui thin ur te tin chhungkhat laina ni awm tak tak chet dan leh tawngkam tam tak avang khan mi tam tak rilru hi a hei a, lehlamah a thlek tak avang hianin an thuchhuah leh eng eng emaw hi negative takin kan thlir phah ta niin kan hria a, chutiang tur chu niin kan hre lova, hun harsa takin thla a zarna a nih avang hianin keinin kan tan leh kan tan loh zawng lo tawngpawng tih lan vak vak a, tin a tuartute lam tana chhia leh ngaihthlak hreawm lutuk tura engkim mai lo enge lo ben per zung zung te tin na tak taka lo troll ringawt kha a fuh berin ka hre lova, chuvang chuan a tu ve ve pawh RL Pekan a kalsan tak te, a nupui fanau te tan leh tin Marina Lalchhanchuan a kalsan tak te tan pawh rorelna dik a awm theihna tur atana kan zavaia kan tih theih ang tawk lo tih ve mai te, lo tangtai pui mai te kha kan tih tur zawk chu niin kan hre deuh hlek a, heti lai te hi kan sawi lawk a ni. Awle tichuanin nimin lam video ka rawn tarlanah khanin ropui ka ti lutuk a, hei hi kan thlir lawk anga tichuan tawi tein kan sawi zui leh dawn nia aw. Party kal lo hal anga chuan an kal dawn ni aw. A theih lo chuan an kal lo. A theih lo chuan a kal lo ang. A theih lo chuan a kal lo ang. A nih leh buaina zakua hi kan thil hian tawk se tunge mawh phur ang? Chutiang tur a ni lo, thil tha kan ngaihtuah tur a ni. Nizanah pawh kan sawi tawh. Nizanah pawh kan sawi tawh, he thil hi a tawp dawn lo kan tih kha. Kan ti lo. Khawngaih takin min kiansan rawh u, kawng hi kian rawh u. Chu chutin lo chuanin kan hrilh local council hi kan kut kan si lo tah hian. Umm he video hi mi tam zawk daih chuan in lo hmuh ve tawh kan ring a, hetah hianin ih eng nge local council chairman niin ka hria a pa hi ka ti lutuk a ka duh lutuk a he video ka hmuh hian ropui ka ti em em a. Chutah chuan mi tam tak chuanin ah khawtlang hruaitute an va zah lo ve tih lampang zawng khan kan la lak awm reng pawh a ni a, amaherawhchu keimah chuanin khalam kha chu ka sawi hnem tawh avangin ka duh tawk ang a. Heti lai hian Local Council Chairman a khawtlang hruaitu nu leh pa nih a tlin zia a lantir lai leh tin veng chhung mualphona tur te, dan bawhchhiatna lo thleng thei te, tin tharum thawhna tenawm tak leh rapthlak zawk lo chhuak thei te, nunna in a tawrh phah theihna tur ang chi khatiang boruak sang lutuk lo thleng tur dang tura khawtlang nu leh pa ber a nihna anga hetianga huaisen taka ah mi thinur Hmaisa an tawng a, hruaitu nihna tlin tak mai hetiang tawngkam bul deuh nghat nghat a an ti lai te hi a ropui ka ti hle mai a, an ni ang khawtlang hruaitu hi awm ta lo sela kan beisei ai hian heti lai tan hrilah hianin mipu mipui boruak hi a sang deng em, chhiatna lian zawk te pawh hi a thlen phah hial ang em aw tih hi ka rilruah chuan a lang rum rum mai a, aah a bik takin a fak awm em mai a heti lai te hi an sawi lan ve hrim hrim kha kan chak deuh hlek a ni. Tichuan pakhata ka rilru a lo awm leh chu Police te an van smart tak em aw ka ti a, tah khanin Marina Lalchhanchhuina kalsan tak te leh vengchhung mipui te thinurna te, an tawrhna te, an rumna te, an harsatna zawng zawng kha an hriatthiam pui em em mai a. Chuvang chuan hun khir leh thawipik thlak tak an tuarin an tawk a, tah chuan mipui thinur ten tiang khan an rawn nek a, an rawn nawr a. Khatiang hunah pawh khanin thinur lutuka khatianga hmaisa nena lo tawng lek lovin Tiang khan an buaina hrethiam tak chungin tiang khan a nem zawk zelin thil an han kalpui lai te kha a ropui ka ti tak zet zet mai a, hei an tiang hlauhawm pui pui dum ren run te tle relh rulh kha tiang chi te khan tha tawp tawpin kha tiang mipui pungkhawm te kha lo hlap duh ni ta sela rei lo te ah veng chhung mipui thin ur tlem te te kha chu an um darh vek theng tih pawh kha thil chiang sa reng a ni a, chutih rual chuanin dan lek kawh turin ih dan ang taka che tur si leh tin humhim tur chin te humhim tur siin mi zahawmna te mi thinurna te hrethiam tak chunga ke an pen lai te kha a ropui ka ti a, chutah chuan ka rilru a lo lang pakhat chu veng chhung khawtlang hruaitu te bawk local council te leh tin hetah uaime hruaitu te bawk hi an lang lo thei lova khang hunah te khanin ni e local council te uaime hruaitu te khan an boruak chhiat zia te kha hri hrethiamin tah chuanin ah lungawi lovin thinurrin police te hnenah khanin Tharum nena mipuite chu nawr kir mai turin han dilin han ngen ni ngat ta sela boruak tha lo tak kha thleng theiin kan hria. Chung zawng zawngah chuan kan police te boruak leh tin mipui karah te khan khawtlang hruaitu an nihna tlin takin an han ti lang a, an han ding thin lai te kha a ropui Tanhril veng te hian local council tha tak in neih khawtlang hruaitu tha tak in neih piah lamah hianin eng nge NGO hruaitu tha tak in nei tih lai te pawh hi Marina Lalchhanchuai Tihna rapthlak tak atanga a lo lan chhuah chian zia hi hria ula a duhawm hle in kan hria a, kan sawi tel hrim hrim a tichuan tawngkam mawi lo chungchang kha chu khatiang lam kha chu tun tumah chuan han sawi vak ka tum tawh lova, kan hrilh khawtlang te an demna ang chi te, Marina Lalchhanchuai kalsan tak te han demna ang chi khatiang chi kha tun tumah hian sawi ka tum lova ni. Engpawh ni sela a tawp lama kan sawi duh chu ni e, hei. Marina Lalchhan chu ei thihna chungchangah hian nimina kan hriatlan angin Justice for Marina tih group te pawh khan thuchhuah an rawn siam a leh tin ih an thil phutah khan number two ah khanin engtik hunah nge tha ni a khawi hmunah nge tih te khatiang an ih enge police ten hriattir tura an ngen ang chi te tin a pathumna ah khanin eng hmanraw hmangin nge tih chungchangah te pawh khan ni e tunah hian zel dinna thu hi a tam a social media in thu inchuh hi a awm niin a lang a a nihna takah chuanin Hei chanchin thar lama kan lo hmuh theih chuan Marinai kha ih a khabe chin chung lam kha chu hmuh tlak mumal a awm lo va, a kut a hang vek a, a hmai a hang vek bawk a, a pum a lak vel bawrah hian a kaw huau tih a ni bawk a. Tin, hei mai piah lamah hian a kut tang te pawh hi tan a ni tih te a ni leh zel a, tin naupai lai a ni tih chu kan hre vek tawh ang a, police statement atang khan a chiang thawkhat tawh a, chu chu eng nge English lampang hei mi Notice Life in a rawn puan danah chuan Marinai hian thla hnih vel nau a pai niin a rawn tarlang bawk a. Tah chuan a chhul hi pawh chhuah sak a ni a, naute pawh awm lo tih te a ni leh zel a. Heng zawng zawng han ngaihtuah hian a nihna takah chuan heng enge a tuartu lam te hian heti ang chi enge Marina-i ruang dinhmun an hmuh atang khanin Marina-i taksa atang hianin naute phawrh chhuah awm in a awm, a chhul lak sakin a awm tih te hi an risa boruak vawpun zawngin an ti mai mai nge tih pawh kha mipui lamah keini lamah chuan a chiang hlei thei lo va, thil tak tak a ni em? Hei hi kan medical lam atangin emaw kan police lam atangin emaw ih information chiang tak hi an dawng tihna em mi ni ang tih te kha rilruah chuan zawhna lian deuh mai a lo awm ve tlat a ni. Tin hei mai piah lamah hian Marina Lalchhanchhuai kan hriat tlan angin tiang khan a ruang chhe tawh tak mai hmuh a chhar a ni a, kan hriat tlan angin ni sawm chuang a ni a, mihring ruang te chu khawlum hnuaiah a chhiat chak zia tuin kan hai hauh lo vang a, tin. Tin, mi an lo thih hianin khatianga hei han chhar tawp ang chi te pawh ni thum ni li te an liam tawh chuan an lo che em em a, tin an taksa te pawh a lo dum hel hul thin a, engtin tin emaw an sak ruang ang chi an vun ang chi te pawh kha tihchhiat nasatin tiang khan a lo awm thin a, tin hei mai piah lam ramhnuai a nih phei chuan sava eng ilo te pawn an lo khawih ve thin tih te pawh kan hai hauh lo vang a, chungah chuanin ngaihdan kha eng nge rin dan kha a hrang ta tlat a, thenkhat chuan sava te pawn an lo khawih a ni lo maw, a kut zung tang ih tanin a awm han tih te pawi khawih a ni lo maw sava lamin tih te kha kha rin dan a awm a tin chu tih rual chuan tan a ni tih hlawl hlawl te kha media thenkhatah chuan an au hla te a nih ve bawk avang hian heng te pawh hi police lam te hi chuanin ram mipui te hi min han hriat tir thei sela chu a tha hle in kan hria a, ka rilru te te in ram mipui te min hriat tir thei lo nih pawn a tuartu chhungkua te hnenah enge Marina Lalchhanchhuai hi a thih dan dik tak te a thih a thih hma in rawng takin tiang hian sawisak a ni phawt em nge ni lovin a thih hnuah a ruang hi sawisak a ni zawk nge ni lovin tiang hian in rawng taka thah a ni tawp a tichuan kan ngaih leh Kan hmuh ang te media viral ang em em hian chutianga a ruang hi sawisakin a awm hran lo va, mahse a ruang chhe taka hmuh ang chi te, hetiang a pum kuan tih te, a kut tang ah bul tan tih ang reng vel bawrah te hianin enge thil dang ih a thihna chin a rei tawh avanga thil thleng zawk a ni. Hetiang te pawi chiang zawkin puan chhuah theihin awm sela chu a duhawm tak zet zetin kan hria tin heti lai kan sawi tak enge chemical hmangin khawi a ni tih chungchang te pawh hi Ni e, kan hriat tlan angin kha veng chhung lam te pawh khan lungawi lohna te pawh an sawi lang a ni a, tah chuan enge Pu Peka hi medical lam thiam nihna hriat a ni lem lova, mahse tah hian medical lam nena inkaihhnawih hnai vai hi chhungkhat te zingah an awm ni awm tak a ni a, heng te pawh hi sawi zui a nih leh zel bawk a, chuvang chuan heng te pawh hi thu chiang zawk kan police te atang hi chuan awm thei se chu a duhawm hle in kan hria a ni. Tichuan, a tawp bera kan sawi duh chu Marina Lalchhanchuai Kalsan tak te tan hian a na dawn lutuk a, a run thlak dawn lutuk tih hi ka hrethiam a. Chuvang chuanin social media lama thlirtute pawn an chanchin leh an hmalakna engkim hi a negative zawnga thlir ngawt lovin an harsatna te pawh hrethiam tak chunga khatiang kan lo dawnsawn thiam te an hmuh leh an chhiar tur a thu kan hnutchhiah duh ni pawn ngaihthlak nuam leh chhiar nuam zawk te pawh hnutchhiah te pawh kha finthlak hle in kan hria a. Tin, hei mai piah lamah hian Pu RL Peka'n a kalsan tak te, a nupui fanau te chan tur khawvel pawi kan ngaihtuah tul hle mai a. Mahni pasal te hetiang dinhmun an ding a, chutah sar thi an ni zui leh nghal a. Chumi hnu lawkah thla em pawh a liam fel hmain tiang hianin pa ber chuan hmeichhia rawng takin a that tih te chu an thu hriat an ni leh zui a. Mipui thinur tawng nen tiang an chan tur khawvel zawng zawng kha han ngaihtuah tel chungin anmahni pawh a chhe zawng ringawt mai te, tual thattu chhungkua an ni ti zawng ringawt a thlir lovin an chan khawvel te pawh hrethiam tak chung hianin comments te pawh kan siam thiam zel te pawh hi a tulin kan hria a. Tichuan a tawp ber tak takah chuan nang leh kei hian thiamna zirthiamna kan nei lova, kan thinur kan so lur lur avang te hianin dan bawhchhetute hi chhui chhuak turin finna kan nei chuang si lova. Chuvang chuan Marina Lalchhanchhuai thihna chungchangah te, tin Pu RL Peka thihna chungchangah te, heng zawng zawng engkaihhnawih thei zawng zawngah hian kan police te finna kan hmachhuan lo thei lo va. Chuvang chuan kan police te finna zawk hi Pathianin a tihpun theihna turin i tawngtai pui la, tin keimahni mimal point tih theih kan lo neih chuan tanpui ta ila, tichuan police te thutlukna pawh lawm taka pawm thei turin Kan rilru inbuatsaih ta ila chutiang zel tur chuanin tawngtaina lamah pawh a tuartu chhungkua Marina Lalchhanchhuina kalsan tak te, tin Pu Arel Peka'n a kalsan tak chhungkua te leh kan police te tan hian i tawngtai ila. Tichuan he hmunah hian Justice for All chu a awm ngeiin keini chuan kan ring a, Justice for Marina tih chauh ni lovin Justice for Arel Peka tih chauh ni lovin Justice for All hei hi ni zawk sela kan duh a, chutiang awm theihna tur atan pawh chuan kan thinlung lamah Thinlung takin Pathian dawr ila, tawngtai ila, tiang tur chuanin thlirtu leh ngaithlatute kan insawm a. Tichuan kan thu leh hla kan comments te hi midang tan chhiar leh ngaihthlak nuam zawk. Kristian takin, Mizo takin i ti hram hram ang u kan ti a ni e. Awle video min thlir sak a inzavai chungah ka lawm e.